Voin ni hi ni som thum me sang ni som ni pangania he khovela moi ema Saint Thomas clear car US territory noi ram pakhata kan oma clear car pakhata ni chu he heng behloi te hi naktu ka inson pui turania he rocket leaf te marcha te he coconut hi khi tilai o coconut kunga mi tla khi nita a khe na po kan nei lawa wangin tikhan kan da me a tuna kan omna hi Airbnb 1 bedroom apartment ania naktu ka kan omna tour dikta ka kan om to do na wangin vo inni hi kan om top na tour ania Theihai Pikul siam pa in thla te kan la vel ani he Theihai hi kong bul mai om mani sengin mi hian an lo lem lowa le kan lan lo thian i du to kin lo ro min tia achang chuan a thur lutuk hi kan ngam lowa wang hianin ti hianin a hel hi kan lowa kan da min thina a min nu hian a thlum tuin a rim tui em ni kan thlen tir lai chuan a sen tiang tia thi tam to pa ma seng heng ho hian lo ni ta kan lo chawanga apikul kan siam don ni tui to kin kan in kot kai kong takhi he a thalo ve hle amo khu tilai khu airport sithem mani khu he kan entrance ania hemi hi he in hi Airbnb kan omna chu ni ta he tilai hi kong pui te meang kong pui te ang omani chu a chuk chho em me ni he ka uak thina ma sengin exercise thata kani khu tilai khu airport kan thena om ui min se tu te in miswal in he kan entrance kha anita he hai kha kan sil fai ta nakina kan velanga chuanin he tui hi tiang sap te na no mo 1 cup anita he mi no hi no thum ka panga chuanin I no chan ve te na anita he mi no thum hi ka mang ta a fian thum ka te na ka du ang hian ke chu thil hi ka ti me ta nakina he ka du anga lo thuma thur lo pon ka adjust le me don cha chuan nakina he vinegar hi tel le bok tur ni ta tuna hri chuan he te hianin muang changin khu kan chuanga nga kan chua sawa kan da dai le don ta ni kan vel faya kan zai le pang tuna nichina kan chini tui chi le chini le tui chuan so khami kha alo dai ta chuan he vinegar kan tel ta ni chuan vinegar tel hianin itin nge athum ma thur dan du tok kha ka chu thian kan liak vel me ta chuan heta kan thil siama hianin he marcha mu mizo marcha mu zo a ho siam kan tel don ani zo a ho hian mizo marcha te dik tak bird's eye chili an ti khami kha an siam awang hianin atui big em an marcha ro hi ka keng sham shin ani chuan he Theihai kha he kan zai lep zo kha ni ta chuan ani na chuan marcha hring te tel turan tia he fresh chili mo ma seng kha tul lo ka te he atui em a athak lu tuk ka thawa wangin ka tel tam lo anga chuan te kwan fish sauce te potel then tia chu po chu ke chuan ka du lo ta tuna kan lo le lu don ta ni oi tho achim par tur ani ta ni he enge ni a Theihai ya khumo chuanin I du thu sam chuan hi container hi dar thlang tur ani ta ma sen dar thlang ka nei to lo te hian fridge 24 hours darkar som hi pali tal da tur ani an tia ma se umre po le to yan tia engtin nge a result a chwa don kan en le don ya on ni nuwa chuan a main ingredients ka chu he thil simple deuh chini marcha tlem vinegar chi chu zong chu ni me chi hi kosher salt care in tia ni ka recipe muna ma segin a tul kher po ka ring chuang lowa
กันเทให้ค่ะเฮ24 hours นัวจวนโตกังันเตียมาเซงเฮนี่ทุ่มเวลานิตาตัวน่ะเฮียนอินทราเตกันเราโตปกะเฮso Manchester ho nen ti goal ani chu ka thian pa la lom hey kan view thar amoi sin hey long lian pi ta khulo ma lo mi san veng thang tlan veng mi tan khan mi takin hey kan Theihai Pikul siam chu alo min ta kan ti kha lo in ready ta kan lo e sin don ani hey tui ton ta pa mo hey aram mar dorami hey khawchhak siam dorami ang che khani me atui te hi tui lutukkk chuan Theihai hi a hel man tur nia khate zong khani me ro se khunuk